tuna chuan Zoom account la nei lo account thar siam tur te ho zong zong siam thiam lo emo ti thiam lo te tan tutorial tlem klo siam dona in lo en chuang nge do ni o ama sabera ton Zoom a khani lu tanga ti khana lo om ta ni account ni la nei lo miawa wangin sign up ti hi metang o sign in hi chu account nei to Zoom download thale ho ti mayang khami tan khan ne sign up kan met do ni o sign up kan metanga heta hi ni pian ni le tha le kum khai tiang o kum som paret lina ngai chu wangin kum som paret in tlin tir sham shamang a hlo om na engma om lo nia sang ni panga piang ni punila siam theilawa sang ni pathum sang ni pani velain piang tir mai ro o sang ni pani kan tianga ogas ni som paruk te mai o ti han kum som paret kan in tlin tiranga set kan ti don ta ni chuan email khai chuang o soma 301@gmail.com chuan heta hian I ming hi pani na in thenta first name le last name and tiran som zuala b tai chuan b pon theita hi tiang hin tianga I du khai chuang o ama sabera email man ber khai tianga ta hian I ming tu o sign up ti I chunga chuan hei activation email sent ti hi ilo en chiang lo thina hei in email khan in gmail khan in lutang in gmail khan message ang deu khamo check your email to activate your account email kha I check don ta ni I be kanga hei alo thleng chi hei ta hi chunga hei please activate your Zoom account email a hen hei tila hi email a oma mi email a hen I lutanga gmail ka ti na o I lutanga chuan hei ta hi please activate your Zoom account na chung pera hen lo lan hi o I lutanga chuan activate account hi I metang a orange rong hi o orange hi metanga chuan chrome ni tiang kha chu I du thlan na ni tama se chrome kha thaber o ti hian password te kha I set don ta ni password hi kan set lo kanga ti hian I set zo ta ni password I set ta achung le hnoi kha ain ang tur ani password a khan capital letter tel thei se number tel box se chuan hashtag emo dot ti vel kha tel thei box se a strong big o chuan I thu zo ta ni continue ti hi metanga chuan hei chu angai kher lo colleges will invite na ni chuan I am not a robot ti hi met lenga chuan skip this step hi metang chuan start meeting now emo go to my account I chuan go to my account ti kan met sinang hian allow zo ta ni chuan ti khan account ni nei ta ni Zoom a I let leng I be kanga Zoom a I let anga chuan sign up ni to lawin sign in hi met to ang tilai mi hi sign in hi metanga I email khai chuang tuna I account siam zo che kha gmail.com ta hi ni password I chuang I password I chuang ti hian alo ni ta ni chuan do you want to sign in with fingerprint I phone a khan fingerprint a om ni chuan I du chuan I tel thei ama se atang kai vak lo cancel ti kan metang ti khan Zoom chu I zo ani mai mora hi ni setup anga ta hen I account a basic tak I profile picture poi thlak theya I ming poi thlak theya department job title engkim khai thlak thei vek ani ti khan a khoi lam kha chu kan du dan ni mai chuan Zoom meeting hi a hangin ID le password veli type shan pa ngai lawa link kan lo da kha chuan a link click mai tur ani a pol khamo chuan a thei vek ani mai